ole thlir tu te chi bai ve ko le ni zanam kan video post chung chang scooty le car pakhat chung chang kha soi zui po lo na sa hle maya tin ngeiom tak tak emo na tak tak emo miron an khum te po in tam ani ti chuan side b lam te pon thoman ron nei ve soi te pon ron nei a chung te chu kan soi chuak anga soi ho kan tumanga enge hetianga kan ti chan te eng ti nge kan ti mi zo mi pui te enge kan ngai dan ti te lir thei kal chung chang soi tur tam hle maya soi nge ngai ni bokin ka sia a poimo don khop mai ti chuan a video hi voi khat kan en non leng a tul chuan akina po kan en non leng a ti ratan voi khat kan enanga ti chuan a side b lam te kan soenga thil che sang sang te kan soi chun zom don ni o iwa khalden ve khasu trep chelong hela pe le hal tur min le pe hal de ngota khalai ding tur ai selok lo mi ya ti thut lo tur aro phal chu pon ti thut lo tur ka sut na man che om tu la han i leng luk ma yang stop do kal tur lo lir thai hi mo kum sam ni chong ka khal to khati thut thut ti lo tur con có ai trả tiền lâu tour, rút sinh nó mi con có ai trả tiền lâu tour, ô rất policy xích đâu sẽ phải lâu xe, mình trả tiền rồi cái tiền lâu xe. Kan ngai là chiang in kasia, ole, lấy là mình ăn rồi xoay về đàn, kan xoay nghe o, he scooter khal tu nào ní nghe tour hiền aron xoay chiang, đeo takin aron xoay, như đang tepon aron xoay na samaya, he motor hi enge ni ka shemi lo he motor hi car nge car pa nga nge taxi nge ni ka shemi lo wa ti chuan he barkman khaltu hian le pel ka tum thina min kian du mi lo wa ti chuan a zaw na la ya ka tlan pela ati chu athiam thu soi ani de umaya a nel na chan te po hi ani mai theye chu athiam thu a in soi na ani a signal ka pe min tlan pel ka dila min kian du lawa so ta tang ti in a soi chu zong chu a soya du lai in kata in an post runga tan thiam chan theina tu ati ani ang po ni ta sela ke ni chuan hemi lang china dan bo che le che lo om tak khik kan soi ho kha ani ta a chu wang chuan hemi chung chang bi ka tak hi chuan kan soi non lenga soi cheu tur pom do na hemi big tu na video lang china hi chuan ama thil thleng kha chu thusan lo ni ta se kha pokan soi thawanga ama thil thleng kha thusan lo ni ta se hemi bi ka hi chuan he thil hiram changa kan manga ni ber chu hetianga ti ching hian tamlu to ka two wheeler khal jinga signal pe kruala pen pop ching nunglama enge asir lama emo nunglama emo tunge kan ti boi thei min tina thei turana mem boina har sarna sim tur kan neem ti ngai to mi lawa heti ti top ching anama wang hian he hi midang tena kan shiat ton zel nana he thili mang tangkai kan ni mai ani ti kha kan shiat apoi mo khop mai ti chuan he miram chang ai nenga tinge comment te he tiang hre thiam lo tak tak te dan angjok shemi lo tak tak te hi enga tinge ka chan thin enti mai theya video hi he tiang big tak tak phei chu dan lampang thil phei chu thane mangai wanga ti kani a poisa lam te a view lam kha chu an en kha ka du ni dik tak chuan an ena an hria thika du ngoi ani enga tinge tuna po kan siam le ti chuan a hre thiam lo tam takan lo om ti ka sia an hre thiam du lo lui nge hre thiam lo tam tak khang ta na siam kha kan ni an la hre thiam lo fo chuan a ya chiang zo ka kan sil fiangai ni in ka sia a poisa lam e mo kha tiang a en tam ngor lam ha ka du lawa a hre thiam lo ten dan poimo na te accident na hei thleng to lo se ti hi ka du dan ani a tam zo khi chu pum pel thei ani a chumi chu thleng lo se ti du na wanga he tiang video hi han bot sai thin ka ni a bik takin accident rules of road chung chang te ne dan chung chang bi ka ngat pe hi chuan chu wang chuan kan film khur tlan na dan te kan ria ta eng tinge akal mang te shelo tam tak te kan lom thina wang chumi kan riat na na thanem ngai thila ti chu kania then kha chuan in la koya in ti sia emo in ti fing emo ti zong en ron ti ta dai thina ke chuan dan bu ka tan chan thin
dan bu ka ena ka chiara ka hriat ang te ka lo khoma chu mi mang chuan midang ten an lo hriat ve nan an him zawk nan dan mangin engting en himang ti te karon hril thremai thin cheu ani ti chuan hemi rules of road regulation atang hian engtin nge ati kanen don ani aziak nen lam hian karon tar chuak dona ta hian pathum na hian rules of road regulation pathum na ma salama a om chatani veilam emo dinglama pen dona ti tur aron soya na chuan veilama ilo peng duwa signal pe in ikong tlan na lai atang khan kong veilam nai thei ang pera ikalang chumi nuwa him to ke a him tok chuni peng chawang ti ani hi a pen dan tur ani ti chuan kong hatianga kan ding don ani pon veilam kan pan tial don tina chu kan din du na lam ka kan pananga signal pe in signal kan pek nuwa chawni chu signal pek ruala pen kha asoi lo ania signal kan pe anga ti chuan kan kualanga kan pheyanga a him tok ne kan hriat no kan dingang enge kan nung le malama thil tleng tur kan en rana ngai tina ani chu chumi atan chuan side glass te apoi mo ta ni side glass te hi apoi mo mania bina dinglama ilo peng duwa signal pe in ikalna kong lai road divider lam chu ipananga iwakal du na kong veilam nang ma saita wakal dikchat turin iwa po turani ati hei chu hria tharani lemlo mani side lama volu chat tur te na ni chu mongcha ka signal pek nuwa zelani hei asoya tang hian hei kan hria thara poimo le in a hriat ani then khat khan comment nalama ma mi te ne na kan in kar he mi motor le scooty chungcha po hena ron soya ma mi khi metar thum ina hlat turani ti te dan ron tia i shelawomi iwa ave mi ron tia ta hian rules of road regulation india dana kan mana chon hei hi ni ma amit ma akal te na kan in kar hlat jong tur chu engemaw har san awangin i ma atlan kha atlan muang thut emo adin thut atul theya lir thei tlan reng in ma mi te ne na kan in kar chu din jin atul thut po ading thei turin akar ol kan siam turani tina ron zia kani ametar zong ina dalawa ma mi te an din thut angai po ding thei turin kar ol kan siam turani ti zong hi asoi dan ani ti chuan somni pathum na hian brake man thut chung chang ma mi te kha an din thut chung kan ding ve thut turani ti hi tan chana hian kan mang mai thina din thut theina hun hi heta hian somni pathum na hian in zia ka hei te chau hi omani nunna atana lo om don ani lo chuan lir thei khal tu po in na takin break amang thut turani lo om zia kan manem kan ding thut turani lo ani top mai ni kan ding thut ta nunna ta na lo om thei thil ani si lo chuan thiam kan chang don chuang lo nung lama mi chuan malama mi asu thiang lo ti hi chu tan chan tling berani lo din thut na chan hi pakhat chau a om nun na atana lo om thil ani lo chuan thiaman changbik don lo tina ni chu kan hriat chiana poimo khop mai nunglama mi ni chuan nunglama tlana ni chuan an thiam lo tho ti top hi chu thil dik ani ber lawania a chan thatak om turani ti chuan hei poise lo tam tak kan la omani mail khop mai lir thei khal thina po ma mi te pel lo na turte ena lir thei dang le kong mang ve tu dang te ta na rem chang lo na le lo omani thei don chuan i ma mi pel turani lo hi kan soi zui te ang mania khan chaltlang chowa khian katlan chowa chuna ania taxi pakhan nen kan in tok dona kan in nai to khop mai fit nga fit ruk air or bak kan in kara khanom to lo chuta chuan bike pakhathian ron overtake puat maya na tre tu min ron au zuya ti chuan ka hlau khop mai kha thil kher ka chukan in su te u khop maya an ron lang thuta taxi nunga tang khan an ron kwal zok maya kong sira khan loading talalo choi mi ron sunga kan na hle zok bokin karinga nem zok khal tan na chu chuan keila mi sual tan na chuanin kan report ta manan tok ta hialin ka hria chuan pan hi nai kan chiar chun zom lengai ihmalam itlan zel na turi mu chian theilo na kong kuala lelama local mu theilo na kong pong emo thil dang wanga lelam local te mu theilo na muna chiang viewing ka hria kong kuala emo kan malama mi tlan te kong kan malama om zel kan mu chian theilo na
ron kal phei tur te kan hmu chian thei lo na chuan tlan pe lo tur thing wang po ni thei kong kwal wang te po ni thei e kong pong wang te po ni thei sina an chiar leang inunga tlan mek chuan le pel che atum ve mek line I ma mi chu I le pel tur ani lo inunga ron tlan in overtake atum mek lai chain I ma mi overtake tum ve tur ani lo ti na ni chu chiang thokatin ka ria dina I malama tlan mek driver chuan ama pel tura aron signal phot lo te chuan I ma mi I pel lovang ti ani yakha video po khan car driver zo khan asoi chiang le in ka ria po hi chiang thokatin ka ria hemi in tlan pel na chungchang bi khi ai zo kho chunga hen zoma hlo lo hle maya hi accident tam tak thlen tir tu ani pakhatani o tuna kan ron chiar chhuat tur hi scooty khal tu in car khal tu laka side beer on soina khani car khal tu thiam lo na aron soi khani hei jo malama video malama thil thleng video alan ma athil thleng ninge ya lang ani video te om to si lo fin fina tur kan nei to si lo a chuwang chona ne ka soi ni dash cam te action camera helmet a vote lir thei ma vo chi te heng hi war sau sau ngai ka ti kha kan thiam chan nan chiarang o pel tum tu che da lo tur lir thei khal tu point ama pel mek tu emo pel tum tu anomin alir thei chu atlan chak sau emo har sanna engma asiam turani lo ti ani achiang via wani mi in tlan pel min tumin ke ni aya tlan chak du anomin kan dang turani lo kong kan kian vat turani ti ani mai hei poi zoma lo mai kan nunga mi te kan ma mi te le pel tuma mi kian du tlat lo mai side la zau sau side lo lamat nek sau hi an tam khop mai hi chu kan film khur tlana tha tin ka soi le soi nu pakhat kan soi le nge veilam hi kan nek nge ngei turani ti ani thin ang khan two wheeler khal tu te hi tlan peli kan har thin khop mayat mong te tlan po hi kong lai taka tlan mai chi hi kan tama chu wangin kan tlan muang do na muang te kan tlan do na ni phei chuan veilam hi kan nek nge ngei tur hi I war thar le te ngu bik takin mei chia te kum upalam te atlan mong thin ten kan sia ta poimo veilam kan nek turani kan ding lam chu kan ban ding lam hoina lam hi keimani min tlan pel tu tur emo keimani tok zong ron tlan tu te tan azau theyang benin kan zo turani ti hi mv eka ain zi awangin chu zom thar le itum teng u ole kan khel ngai khan kan lut le to do na ni ta hian chiang zo ka soi fia na hun kan nei lenga ke chuan in she thiam ma chu ka shil fi pe cheu ka ti kha a side b lam kan ngai thla to a ti chuan a side b lam kha chu a video kan nei lawa eng po ni se kong atlan pela tu ma har san na siam chu zong chu a chuan lam chu ani deuh ber maya a kha po khalo ni ta se he kar hi adik lo ve ti na ni khami bi ka chuan ma se tun video lang o zong a hi chuan he two wheeler khal tu zo ki bergman khal tu zo ki anin adik lo athiam lo zo ka tin hei hi midang tam takina an chin thina ni awangin zirtirna midang kan petel ani ti kha kan hriat angai ni thil dik lo te kan soi wang he kan thafam ki meti na bi khi ani thin lowa tin kan ti ve nge thin hi chu a soi po hi kan soi ngam in arinom lo ti khamen hriat sak ve phot wala midang a soi thin te po lo ni ta se ti chuanin ti hian kan soi chhole do na ni he video a hian comment na tam taka khan he apatling zo kar khal tu po he atira apor hle a vin takina tingala antia chu atiri video hian ngai thalok te iwa khal den ve ka su trep chelong hela pe le hal tur min le pe hal ngota uluk dewa han ngai thla ka ril rolai tak put pon iwa khal den ve atia ka su trep chelom helai ding le ngal tur mi ron tlan pe la atia kha tong kam vin anin ka hrelo patling tong kam pa ngai ani mai in ka hria ani tong kam vina ka ngai lo ke chuan kha vin ani lo in ka hria ka ti pal tu ka pu lo ti ta ze chuan a hau zui ka ring mi lo ani tin enga tinge he tianga shil kher hi a tul na kan ti mai thei khati khopa shil to chungpon adik lo na in shemi lo ni athiam lo na in shelo chuti chungpon a video kan post ati hian kan an soi chungpon an thiam lo na anin she chuang reng lo ni mit athiam lo na shelo tam takan la ron omani chu wang chuan nei chu kan soi chian angai kan shil chian angai ani kan soi chian angai
hetiang thil serious po ni lem lo in soi serious pe in soi pe in la serious vak zela ti te an ron om thina ni ti hian kan chang teng chu accident emo thina a thlen keri kan ngak don em ni chumi pum pel nan chuan ani lom ni dan te hi kan siam dan te hi siam ani accident te thina te a thlen ma a in ven nan ani a shelo te kan shil ani chuwang chuan hetianga chop le chila in shil hi thil thatak ani in shil hriat zelo chuan adik lo a in she don lo hetianga a shil fia chungpon adik lo na a in shelo ti chuan heta kan posa kan soi rep to chungpon adik lo na an la mu chuang lo ani tam tak chuan chu enga tinge chan niang driving te sin kan chuak lo ti na em ni driving license eng tinge kan nei kan lei mai nge dan loin kan dei nge license nei loin kan khal mai nge hi apoi mo ta khop mai chu mi a chuan dan ang thlapa driving test pal chuak abu bai hat chuak ve ke mo chiar chuak ve ka example tlang thlapa chuak ani chuan a hriat nge tur thil ani hetiang kual dan emo in pel dan emo lo om taka hetianga khalpo apoina dan bo chian na a lo om zia she lo chuanin lir the hi khal lo ngam tengu ka ti du ni vai khatal hi dan bu hi chiar non le tengu thil lei har po ni lawa kita transport office a lei mai thei ani a lei har ani lawa thil to po ni lawa chu wang chon izir non le tengu thina a thlen kheri ngak lo tengu thina a thlen ho in shil fi ai chuan thina a thlen ma nge hian in shil fi hi apoi mo ni he thil tuna mi yang hi motor tlan chak tak na a motor tlan chak pa ngai ni se he kar hen asudon chiang lutuk chiang takin chu ka soingam asudon chiang lutuk tin motor lian phei ni se anin tina viawang mi ramangat phei choni se mi state kong than na ngat phei choni se engma chang le tur hiam to lowang chu chiang takin ka soingam ani he motor hi atlan mo lawa awan ne ka ngai mi tam tak chu ni se an sudon chiang he hi chu tlan chak thin pa ngai tan chuan sudlo chi ni lo heti khopat na ya signal pe chop chila kwal pop thin hi chu thil lo omani hemi pola she thiam lo kha chu kan la shil fia pe cheu ti kha ka soinon le du ni comment po kanin shil fia le ngau mayang huwa ta lak lo tur ani comment reply awanga atianga ril runa emo ril ru chu ti khati ti chi ni lo ke chuan in shiat fia hi ka du berani kan nun na a him tla ne ma kan taksa a him hi ka du bera accident na hi tamzok hi pum pel thei ka du wanga ti thin kan ni boka kanin shil fia pe reng ti kha ka soi du a tin mi puite po kanin zir angai le ni rem lo wa motor lo phar din tlat chingte din phal mi lo na hmuna no stopping zone te traffic ati jam nge do ne ti kan hriata mani ko ta tanga lo phar tlat ching mai te pen som panga vel pen a dropping zone na lo chang thei reng adin phal lo na hmuna chan tlat chingte hei chu kanin ngai to chen ve ngai tin hemi commercial vehicle khal big te po min lo phar din na mun hmuna din hi sima hun khop mai api de wa emotal dina an mani lo ngai mo rem chang la ya lo din mai an mu thei tur vela lo din mai hi china tha khop mai hlom tak tak he tianga kol pop pop emoti pop pop hi chu sima hun khop mai hemi bi kai chuan commercial bi ka soilo ne two wheeler khal zong te hian kanin ziranga ni hemi hi natna thleng nem lutuk tot in ti palna ram tui lei lawa chuak hian tam to lutuk en ti pal accident hian thleng nem lutuk to hetiang signal mu mal lo wang te kwal thut te signal pe rola kwal te an tam lutuk chuwang chuanin hei hi in zirnan kan manangai hei wanga ron soi chuak he thili arem chang ema chuwang ron soi chuak kan nia tangkaya imang tengu a koi zong emo ril runa zongin ila lo tengu thian ho kan ania wanga kan thian te nia wanga emo lo tan fak emo hi chin lo a hun to ni adik lo chu dik lo tingam te u ke ni po soi tu te po kan dik lo ani chuan kan dik lo na chuan in soi ve tur de in soi nga in siam thatna te po kan mangang kan dik lo na te kan hrelo ani chuan in siam thati thil har takani chuwang chuanin hemi konga hian kan than haranga ya tin adik lo na lam tan tlat ching te hi thil boi thla kani hei hi sual ti huang tau tu ani kati thin kha hetiang thil chiang tak to po rules of road mangte amishing machine na mang ti po thil lo om tak khi chu in ti mu lo a that lo je atam thei ang ber kanin shil hut thu tangai ni nei om khopa kan soi hi hun to in ka sia eng po ni se kan
trong kam thiam lo za re mo kan than hem ngai luat wang te po in miril ruti na te po kan lo nei the khanga khanin athupa kan choi ngal ni sela adam zongin thil tangkai zo ka kan mangani ti hi ishe thar le teng o kati zong kha nile phot mai ro se